Helai kan hun hman tur kan lo tan dawn tawng a, Origin Gym Open Arm Wrestling Championship 2022 a thei tur zawng zawng te hmasa in chibai kan inbuk a, helai hmunah hian mi 96 in an rawn tihsiak dawn a ni. Helai inelna hmun a rawn hmang dawn a, chu chu thlir tin mipui te pawn mi lo thler sak a, tan in neih te pawh kan ring a, chung zawng zawng te pawh chu thiang vek a, chung te chu kan rawn sawi hmasa ni se. Kan program kan tan kan hun hman dan tura hi tiang hian kan pawng lo ang e, hemi zawh hian hun serh min hman chak ang a, chumi zawh chuan thutawi sawi leh report kan nei ang a, chumi zawhah chuan sponsorship hrang hrang te kan nei a, a main sponsor hi Origin Gym a ni a, chumi piah lamah chuan sponsorship co sponsor kan nei nual a. Thil thianghlim lo ngaithla ang. Rawng bung 12 chang khat atanga chang thum. Chutichuan Laltu Pathian khawngaihna avang hian inthawina lung leh thianghlim leh Pathian rawn tlak ni turin in taksa chu inhlanah a ngei a cheu, chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawm tlak leh that famkim chu inhriatfiah theih nan in rilru a thar a, awmin lo danglam zawk lo. Pathian in mi pek khawngaihna avang hian in zingah tumah inngaihhlut tawk a liam a inngaihlu lovin Pathian in mi tinreng nen a rinna tawk a pek ang zel a fel taka ngaihtuah zawk turin ka ti theuh a chu Pathian in thute malsawm rawh se. Awle, vawiinah arm wrestling players te leh ka OB pui zawng zawng te arm wrestling association hmingin chipai ka buk cheu a, hei vawiinah Ih kan competition tih turah hian ih kan OB te an fel hle mai a, ih nasa takin sponsor an zawng a, ih tin an hun leh an tha te nasa takin an seng tih kha players te khan ih an hria bula kan duh a, tin ih hei. Helaia kan an tar ang hian India champion of champion kan nei a, i Lalruatluanga. Tin, mi dang pawh champion kan nei nual a, kha ho zawng zawng te kha i players ten kan hriat atana duh ka nei a, ruih thei thil ah i hei tunlaiah chuan steroid te an tia tih chakna te an hmang a, mahse keini ve chu steroid kan hmang ve ngai lo a ni tih kha I lantirtu state nih kha tha ka ti a. Hei players thahnem takin awm tel thei a, a lawmawm khawp mai a. I tun open hi kan nei thei lo ngem kan tih mek laiin kan hruaitu ten enge neih loh kha an an ngam lo nih chu hei an ngaihtuah cheu a. I sponsor te theih tawpin an zawng a, i sponsor zawn te hi thil Nuam a ni lo a, thil hreawm ve tak a ni a, chu chu enge an an ni chungah pawh hian lawmthu ka hre bikin midang pawh hei thahnem kan ngai vek a, a bikin sei sa kim a, lo ding lawk sela a ni hi sul su tu kan ti lo thei lo a sponsor hei sa kum nung a nen an ni thei tawpin an chhuah a, tun hun kan thleng a, a lawmawm tak zet a ni tih kha kan sawi duh a. Ka sawi hmasak ber duh chu Mizoram Armed Wrestling Association mi hruaitu chungah hian lawmthu sawi ka duh a, a hrim hrim tunah hian hetiang dinhmun hi ka thlen ka thlen theihna an ni chiang a, an chungah hian lawmthu sawi sen lo hi ka ban. Chuan hemi sawi ka duh hrim hrim na chhan chu players te tan pawh tunah Mizo hi Dawt a ni lo a, thu chiang dik tak, thu dik chiang dik tak a nia. India level ah hian state lian kan ni miah lo a, mahse arm wrestling chhungah chuan kan hria senior level a tough dik tak sawi chuan eng game ah pawh, mahse Mizo tan hian arm wrestling ah chuan kan lead a ni a dik tak sawi chuan. Lei championship kan nei nei thei tur hi lawmawm daih ka hria, chuan kan hriat tur pawimawh zual te kan sawi zung zung ang a. Demonstration kan nei thin a, helai hian inelh lai te kan demonstration kan nei thin a, mahse tun tumah chuan kan nei lo mai ang a, mahse a tul zual mahnia referee clinic kan nei a, chutah chuan ih kan rules hriat sa bak eng emaw han her rem deuh te her rem deuh kan nei a, chung chu kan tarlang ang a. A bak rules dang kha chu a tangpui kha chu kan sawi vek hman lo ang a. Eight Open Arm Wrestling Championship 2022 kan thlir dawn a, main sponsor hi Origin Gym Kanan Veng an ni a, tin co-sponsor te hi CK Hyundai, Kim Kim Sofa, Monster Gym, tin HV Clothing Store, Siska LED, Bethany Pharmacy Bawngkawn Brigade Road, tin Decoration Centre B74 leh KL Berema Bawngkawn te an ni a, an ni hi sponsor duam tak tak te an ni. Main sponsor hi sawi tak ang khan Origin Gym Kanan Veng an ni a, tichuan tunah hian final kan thlir dawn a. A vai kan cover hi a thui tham avangin final chin chiah hi TV leh YouTube lamah kan rawn ti chhuak dawn a ni a, chuvang chuan uluk takin tunah hian umm inpuahchahna a kal mek. Hei weight category hi mipa bikah hian pali a awm a, chung chu 60 below leh 70 below leh 80 below leh 80 above kha mipa te an ni a, hetah hianin hmeichhia category pahnih a awm bawk a, 65 below leh 65 above a awm a. Tichuan a vaiin participant te hi arm wrestler te hi 96 lai mai an tel a ni a, chumi zingah chuan eh a che tha ber ber te final lut te kha tunah hian kan thlir chho dawn a ni a, Sir Richard hian eng emaw han sawi duh nei em? Nei hi em em hran lo, tunah hian 60 below kan khelh tur rawn 60 below final rawn khelh tur te Raymond-a hi Raymond-a zawk hi mahni 2022 Hyderabad Championship ah khan Kum 18 hnuai junior junior ah champion zata champion a nia chuan a rawn final pui tur Pante hi national ah pawh junior leh senior ah medal lo la tawh a nia chung te chuan final 60 below an rawn khel dawn a ni. Awle. Aw Mizo te hi arm wrestling ah hianin kan lo duai lo hle mai a tunah hian India ramah hma kan hruai a ni. Hemi. COC an tia Champion of the Champion a awm thei chin zawng zawng chu Mizo in tunah hian kan hui fai deuh vek a kha khan sawi chiang leh lawk ta che kawngah hian. Tunah hian India Arm Wrestling Federation hnuaiah India ram pumpuiah mipa senior ah Champions of the Champion 2022 ah khan kan nei a, chu chu la ruat tluang a nia Neihdawn khua a nia ITI vengah khuan awm a chuan junior ah kan nei bawk a mipa Raymond a chuan mahni lawk khanin Police meet bik All India Police ah Lalnunpuia Lunglei kha kha India ram pumpuia Police bikah Champion of Champion a ni bawk a, chuan IAF lo zawk a hrang side B lampangah hian Lalawmpuia, Benjamin Lalawmpuia 80 above a final rawn khel tur kha khami kha COC an kan nei bawk a ni Champion of Champion. A bak neuh neuh goal kan lak a chu sawi vek sen pawh a ni lo. Chuan thil pakhat leh chu India ram pumpuiah hian tuna team champion a kan Mizoram hi pahnihna kan ni mek a ni. Kerala te tluk rual an ni lo a, All India eng nge ni India ram pum huap level a competition a awm chang ten Kerala chuanin arm wrestler zanga chuang ten rawn thawh chhuah laiin keini ah chuan 20 vel bawr kan thawh chhuak thei tawk thin a, chuti chung chuan medal an hui deuh vek zel a, tichuan tunah hian champion of the champion A hui thei zawng zawng kha tunah hian kan hui deuh vek a ni. Chuvang chuan arm wrestling hi Mizo game a ni hliah hliah a, tichuan tunah hian Olympic ah an luh phei chuan Olympic a kan lan theihna chance pui tak a ni, chance tha tak a ni ang tih kha kan hre thei awm e. Engpawh ni se tunah chuan final kan thlir tawh ang. Le tunah hian final, tuna final rawn khel tur te hi aw hemi t-shirt dum ha hi t-shirt dum ha hi Lalrampana a ni a, Dinthar a ni. Tichuan pakhat zawk hi Raymond K Lalrinpuia a ni. Chuan kan referee te hi kan first referee hi Lalruatkawnga India ram pumpui champion ho champion kan neih lai a nia kan second referee hi Mate Teia VL Zothansanga Ribbon gym neitu kha a nia ani pawh kan national players tha kan chhuan vawr ve ve an ni. An invuan tha hlei thei lo, an tang lutuk a, an tang lutuk a, an vuan tha hlei thei lo. Tichuan, an inelh hma sawn nasa takin an tang a ni. Lehlam kha chance pek an tum lo hrim hrim a, tunah hian umm an invuan tur ringawt pawh saw buaipui tham a tling thin a ni. Aw, kut zungpui han tih, an thumbs down ringawt pawh kha a buaithlak tawh thin a. Awle, a la fuh hlei thei lo, fuh thei lo khi dawhkan chu pawp pawp mai. Ropui rem rem hle a ni. An ni hi 60 below kg 60 hnuai lampang a final an ni a, finalist an ni a, tunah hian final kan en dawn a ni, final kan en mek a ni. Kg 60 hnuai lamah hianin mi 43 an rawn chhuak a, arm wrestler an rawn chhuak a, chumi zinga thiam ber pahnih tunah hian final an tum dawn a, an invuan tha hlei thei lo a, anmahni pahnih saw han invuan tha thei seng chuan tha te te in han in elh mai se tikhan a fel mai tur a nih lai khan a invuan tha hlei thei si lo a, tichuan tunah hian referee in a phuar belh bawm ta a ni. Tunah chuan slip out a theih tawh lo vang a, umm aw. Strip match an ti a saw saw strip match ah hi chuan tal pit thei a ni tawh lo va go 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 dawhkan dawhkan chelpui an ngai hial mai referee in dawhkan an chelpui ti rawh ti rawh tih pakhatin aw awle awle eh Rampanan Rampana au pawr nasa mai au pawr nasa mai Rampana aw Rampana au pawr nasa ah marawh chu. Amarawh chu mer chu Raymond a hian a lock tlat hei a lock deuh tlat lock deuh tlat aw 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 an kiu te an kan em an pial em aw elbow pad elbow pad pawnah khian an kiu an dah em tih te kha uluk takin referee ten an bih a ni awle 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 eeee Pamtea chak ta lo tlat mai. Raymond a One one loser a ni dawn a, a chhan chu a awmzia chu hneh loh nei loin Pante kha a rawn chho a, winner bracket atangin Raymond a khan hneh loh nei tawh a, loser bracket atanga final rawn lut a nih vang khan Pantean chance lui khat a nei ve leh a ni. Pante kha loser line a Pante chu a rawn lut ve ang deuh a a rawn loser ve ngai ole ole chance a ni maw Pante ka chak seng chuan a chang nghal engmah a ngai lo. A loser zawk kha enge ni loser line atanga rawn chho zawk a kha. Loser line a rawn chho zawk a chak lo se tunah khan a chak tak tlat avang khan aw. Chuan Pante an chuan sa nei. Chance vawi khat a la nei ve. Vawi khat mah chak lo a la nei lo avang khan tun chiah kha a ni avang khan tiraw. Pante kha tikhan vawi khat chance a nei leh dawn tih khan. A dan te te kha a awm ve a keini ang ti laia comment ngai lo te min han sawm thut a hei kan han ti ve nawk nawk a nia sawi sual leh chhiat loh te kha kan ngah nasa chuvang chuan tikhan hei Sarita te te kan bulah an awm a, ka bulah an awm a, engkim kha kan zawt thei a, kan hriat chian loh chu kan tiang khan kan an rawn sawi fiah zel dawn a ni. Umm. An dawh sang a. Ramhmana Pantea hi din thar a ni. Vawi khat mah chak lo kha nei lo cho char char ni chinah chiah khan a chak lo ta avang khan tunah hian. Raymond kha che sual a vei khat kha chak lo tlat mai a chuvangin Wait tih ah chuan tunah chuan mi tluk a tha hian awm lo reng reng India ram pumpui angah pawh an neu lo a ni. Awle awle. Pante elbow fall. Elbow fall tlat a kiu kha a kiu kha elbow pad khimi an kiu nghah chhanah khian khimi pawn lamah khian a chhuah khan chuan a chhuah emaw a thiang lo a ni a kan emaw a chhuah emaw a thiang lo a fall a ni zel a referee in chutia tih a hum tir a fall chuan leh chuan a chak dawn lo pante khi pante chu t-shirt dum ha hi a ni tichuan Raymond-a hi T-shirt a hma a pian aw aw pial leh dawn a va ang ve pial leh dawn a va ang ve pial leh tak tak mai strip match ngai leh ta tlat mai. Final a ni bawk a ṭan a na hle mai. India ram pui junior ah ban ela kum 18 hnuaia tuma hneh loh a nia Raymond-a hi that pawh Pante pawh a tha tawk hle tih chiang mai a ni. Champion of the champion a ni Raymond-a hi. Pante hi a rawn che tha chho hle mai a vawiin ah hian first round atang khan tikhan a rawn chak chho par par mai a. Hneh loh nei miah loin a rawn kal chho a. Thla in anga leh thla thla in mil ah te thla in chak zawng in zat deuh chi hi mihring hi awm ve thei nia mihring ah te pawh hma tah tak khan thluak diam a pawimawh ta a ni. Game thluak zawk mahni chance a la eng nge niang la lut thiam zawk zawk kha tih te. Tan hmasak zauh pawh kha pawi lutuk a, a pawi pha lutuk a. Pawi pha lutuk. Thiante tan hma nge ni thiante tan hma second hnih khat chhung a lo vai lo tan zauh hman kha advantage tha lutuk a ni. Awn tawh hnuah elh kah elh chhe let leh hi chu. Tha heh bik. Chuvang chuanin tun hma chuanin ready an han ti phawt thin a, tichuan go an ti ta thin a ni, ready go an ti ta, khami ready leh go inkarah khan an lo chan hman thin a tah khan aw awle awle aw Raymond a a champion ta a, tichuan Lalrampana pahnihna a ni ta a ni. 60 below ah 60 below ah Raymond a tunah hian 70 below final hmuhnawm tak kan en dawn a 70 below ah hianin Lalramdinthara Kolasib district leh Vanlalruatpuia Luangmual te an rawn in elh dawn a ni a 70 below ah hian mi 27 an chhuak a tichuan zing dar sawm vel atang khan he competition hi tan chho a ni a. Hei mi 96 zet mai an chhuak a, chuvang chuanin hun pawh kan la rei ta hle mai, tunah dar li ri tawh a, 70 below final hmuhnawm tak tunah i lo thlir ang. Kan first referee hi VL Zothansanga Mate te a nia, kan second referee saw la ruat tuanga a nia. Aw final a ni a an fimkhur hle tawh mai a ih chak ber champion leh a dawttu hi chu inthlau bawk a awle umm ekhai Lalramdinthara Kolasib district a champion ta a ni. 80 below final kan en dawn a referee first referee ding lama mi hi RTC Zonun Mawi a ni a tichuan a vei lama mi hi John Vanlalhmangaih a ni pial tlat mai pial tlat mai slip out an ti a khang kha a pial tlat mai a ni pial tlat a kha strap match phuar An ngai ta a ni. Umm arm wrestling danin tuna hian phur dawn a ni. Referee in uluk takin a phur anga slip out awm tawh lo turin pelh kha awm tawh lo turin tunah hian referee in phur mawlh mawlh mek a ni a. Eight Open Arm Wrestling Championship 2022 main sponsor hi Origin Gym Kanan Veng an ni a. Tichuan co-sponsor hi CK Hyundai, Kim Kim Sofa, Monster Gym, HV, HV Clothing Store, Siska, LED, Bethany Pharmacy Bawngkawn, Brigade Road leh Decoration Center, B74 leh KL Birama Bawngkawn. Awle awle. Ah. Oh, elbow fall awm tlat mai, elbow fall awm tlat mai, RTC Zonunmawia. RTC Zonunmawia first fall. First fall tlat, a fall leh chuan, umm. Chak lo a ni tawp mai. Fault hi pawi lutuk a ni. Time out. Time up. Time out an la. Time out. Khalai tak kha an mahni player te khan an duh khan an request thei ni maw? An ngen thei ni maw? An khel rei tawh a, tam tak an rawn elh chho tawh a. Tunah hian final hmuhnawm takin thlir mek a ni a, an tang em em a, rilru zawng zawngin an khel a ni tih kha hei hriatpui ta ila. Tihian referee hianin aw a lehlam lehlam pang kha eng nge ni chance tha zawk an awm tur a ni lo a, khami tur khan equal chance kha pek tumin theih tawp an chuh thin ta a, tin a player ten chu tih mek lai chuan chance kha an lo zawng ve ngar ngar bawk si a, buaithlak ang reng khawp mai a. Arm wrestling hi lo hmuhnawm tak zet a, hei Mizo game a ni, Mizo game dik tak mai a lo ni a, umm tunah hi chuanin India ramah hian kan chungnung em em mai a ni, champion of the champion kan hui deuh vek kan tih tawh kha. A hui theih theih chu kan hui vek. Awle awle awle. Zawn te leh zawn te leh Zote a tunge champion dawn eighty below tunge champion dawn. Zote a a bet lak lawh tlat mai a bet hlen dawn em a bet hlen dawn em Zote a aw John a John a chung lamah tang char char a aw aw aw. Awle awle. Awle awle. Zote an lo au hmanhmawh suh an ti a bet awle. A ui ngei mai Zote. Aw Zote a. Zote kha loser one loser a la awm. A chhan chu Zote kha ni chin ang tho khan hneh loh nei loin chak loh nei loin final winner bracket atangin final lut a nia. John-a kha tuna chak zawk chiah kha vekhat chak loh nei tawh loser bracket atang final lut a nih vang khan tikhanin vawi khat an inleh tih that leh kha ngai a ni. Tunah hian Zote kha chak zawk se Zote kha chak zawk se chuan Zote kha champion in a tang mai ang a. Amor chu winner bracket atanga lut a vawi khat mah chak loh la nei lo a nih vang khan khalaiah khanin an in elh that leh kha a ngai a ni. Vawi khat chance a la nei ve tih khan Zote aw Zote zawk khan RTC zawn awm mawi kha. Loser line atanga final rawn lut an awm tlat avang khan John-a a nih avang khan John-a kha loser line atanga rawn luh vang khan maw umm ani kha chu chak lo ni se tla tawp anga chance a nei tawh chuang lo ta umm tiang chu a ni ta a ni. Engpawh ni sela. Reilote an nghak anga second reilote hnuah loser line atangin pakhat zawk a rawn tlang chho va chak loh nei miah loin RTC Zonunmawia hian final a luh avangin nichina an inel hmasakah khan chak a chak ta lo si a chance tunah hian pek a ni kha kha arm wrestling dan ni tlat. Kan referee kan first referee hi kan first referee hi Awle strap match and tang tia tia mai kan hmu hman hlei nem awle alo vai pi ta pakhat khan ti khan Ṭawn a ngai ni, arm wrestling danin an ṭawn kual Kan first referee hi Denic Lalruatluanga a ni. Nichinah kan sawi tawh a, Senior All India level ah khanin Sanghni 22 kuminah hianin Champion of the Champion a ni. Category hrang hranga champion te an in elh lehna ah khanin a la cham ta cheu a ni. A ai lian pui pui quintal chuang chuang kha a tlawm vek mai a ni. Chutiang khawpa Mi ropui chu a ni, Ruattluanga mi chak a ni, an first referee hi. Umm, ni pahnih hi. Aw, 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 awle awle. John a chak dawn chak dawn. An chak ta. John te a chak ta. John Vanlal hmangaih a Bungkawn veng thar a champion ta ni. RTC Zonunmawia origin a chak zo ta lo. Kan zawng leh dawn a ni. Heta chak zawk zawk hi OP nen final an khel ang. A chak lo zawk zawk hi aw second semi final a nia hei hi. A chak lo zawk zawk hi pathumna an ni tawh dawn a ni. Tuna chak zawk hi final an lut dawn a, 136 Saobia final an lut tawh a, tunah hian Saobia An fet thiam dun ngang mai a. Umm lehlam kha chance pek an tum lo. Referee in a fault a pek nge ni phak si loh khan an fet thin a ni. Referee tana fault han pek mai na tur kha chu pumpelh an tum ve a, amaherawhchu buaithlak khawp mai khi. Game sangah hi chuan referee pawh hi confi tak, referee tha tak a ngai a, mahni inring tawk tak chutiang tur chuan A ngai tlat. Referee hma te hi pum tawk hle a, game lian tham tur hi chuan. Tunah khan khiang te ka pul rawn ti nasa mai a zual a rawn ko nasa mai a. An tang a ni, an tang a ni. Tang tak an ni. An inhum fel hlei thei lo. Inhum hlei thei lo a ni. Awle a khai an slip out tlat mai strap match a ngai ta strap match strap match ah pawh khian an la inhum hlei thei chuangin ka ring lo kut zungpui leh kut zungtang hanin Vaw thlep vel tur kha a inkhuang rual leh dawn lo va, an committee an thu a rual leh dawnin ka hre lo tlat. An thu in thu lei thei tlat. Ni e. An mahni leh an mahni in man nghet theih lo referee an tawn belh bawm anga tikhian phuar anga pit tawh miah lo turin. Fans te pawn thawm an khawp mai. Thumbs down ah pawh khianin an inrel fel hlei thei lo. Go ta, go ta, go ta, go ta, go ta. Awle, awle. Okay, hmangaih zual a. Jaguar a chak ta tlat mai. Eh, first fall ani chu first fall. First fall zawk a lo. A chak tawh maw ka lo ti mai sin. 171 first fall tlat. Tunah khan Zuala khan a lo fall avangin a delh tha leh dawn a, a fall leh chuan a chak tawh dawn lo a, chak lo nghal mai dawn a, fimkhur taka khelh a ngai tawh dawn a ni. Referee thu an awi a ngai. Aw tunah khanin a inel danah khan wing ka la zawk khanin fall ni khan a ngai a fall a fall a kei kha ka chak zawk a nih pawh a hmain fall hmuh tawh a wing ka la khan aw zual la zawk khan a fall e a ti a chu chu ka complain dawn e chu chiang sang khat in chuan chiang sang khat khan a complain a complain kha a hlawhtlin chuan sang khat kha a chawi lo ang a a hlawhtlin lo erawh chuan a hlawhtlin lo erawh chuan Sang khat kha a chawi ang. A chawi thung ang. Chu chu kan han tihna chhan chu, kan han tihna chhan erawh chu nga ka complain khan na zawng an rawn tih lohna tur atan kan inven ve nan khan a ni ve a, chu chu. fair deuhin tunah khan an en dawn a ni, video khan an en ang a, kan thi lam ang chief referee te ho te leh referee ten uluk takin an en ang a, an en nawn leh dawn a ni. Chulai te chu kan han sawi zawk. Tun bout-ah khan Lalhmangaihzuala a chak niin puan a ni a, amaherawhchu Winkle-a zawk khanin referee leh vei lam ami zawk khanin complaint a theh lut a, chuan cheng sang khatin complaint a theh lut a, tunah hianin hei technical lam miten an en dik mek a, camera record kha tunah hian en mek a ni a, khata tang khan eh a complaint a kha a dik ngei em tih kha an en fiah ang a, winkle a complaint kha a lo dik a nih chuan. Hei cheng sang khat a chawi lo vang a, amaherawh chu a complaint kha dik lo eng nge ni eh Lalhmangaihzuala kha a chak zawk a nih si chuan Puinkala hian cheng sang khat a chawi a ngai dawn a ni, a chawi thlawn a ngai dawn tihna a nih chu complaint complaint man hrim hrim kha cheng sang khat a ni, hei tunah hian an en ho mek a ni. Awle, tunah khan Winkala khan a complaint kha a hlawhtling a, chumi a hlawhtlin avang chuan an rebound dawn ta a ni. An elh nawn leh dawn a ni. Cheng sang khat kha chawi dawn lo. Aw. An han en nawn a referee ten referee te technical chairman ten uluk tak an han en nawn khan e rebound mai ang. Chhe te in a elbow chu a lo fall deuh nih khan an ti ta an rebound dawn ta a ni. A chak zawk an puan a kha. Aw a chak zawk an puan a kha a lo fall aw a lang hrat si video ah khan. Pawh ni se. Rematch kha lai leh lai inrem mai ang an ti a nih chu. Lai leh lai leh lai a inrem mai ang an ti a nih chu. Tikhan an aw an fet thiam dun nasa mai sia an strap match dawn a tikhian fian a phuar ang a. Awle Zuala bawk Zuala a chak ta e. Tikhan Winkle-a kha pathumna a nia Winkle-a kha chuan OP leh Zuala'n 80 above kha final an khel dawn ta a ni. Aw tunah hianin 80 plus kei 80 chung heavyweight final kan en dawn a. Benjamin Lalawmpuia leh Lalhmangaihzuala ten final an rawn khel dawn a. Benjamin Lalawmpuia hi mahni lawka tuna IAF lo zawk Ruatluang nachina kan sawi Ruatluanga champion na lo zawk side B ah khan champion of champion a ni India ram pumpuiah chuan Zuala hi tun tum 2022 national kan kal khan gold pali la a ding leh veiah a khel a senior leh youth ah a khelh khawp avang khan a telna khan champion vek a ni. Awle Mituru pahnih Lalhmangaihzuala Jaguar leh Benjamin Lalawmpuia Luangmual te an rawn in elh dawn a ni a, an ni hi 80 80 above an ni ta a, 80 above an ni ta a, mi pasarih chiah tah hian an chhuak a ni, palian an ni. Pawh ni sela final hmuhnawm tak kan thlir chhunzawm ang. Benjamin Hei zawk hi Benjamin a lawmpui a nia. Awle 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 awle. First referee ding lama mi hi Lalhmangaihzuala a ni a, tichuan a vei lama mi hi Benjamin-a a ni. A lo thlir tu ten a Zuala hi in hriat theih nan chuan Thiamte Couple YouTube channel neitu kha a nia, a thiannu nen Bunny nen an rawn lam zawk zawk thin kha kha an lo hriat a, an sawi ve zuai ang e. Pit fault bawk mai zuala zuala first fault first fault tlat first fault kha pawi lo pawi lutuk a fault leh vaih chuan chak lo ni mai Fault kha thiang tawh lo ni zual atan awle awle Benjamin Lalawmpuia Luangmual champion ta a ni. Hei hi 65 above final Keri 65 chin chung lampang an nia he ni hi final Vanram Nghaki leh Kim Kimin an khel mek a, an ni inhre chiang sa lutuk an nia game pawh engkim inkhel ho tam tawh game pawh awm ho in elh zing tawh an nia. Sponsorship kha Pu Van han rawn pawng. leh zuai sela. Aw, main sponsor hi Origin Gym Kanan veng an ni a, tin co-sponsor hi CK Hyundai, Kim Kim Sofa, Monster Gym, HV Clothing Store, Siska LED, tin Bethany Pharmacy Bawngkawn Brigade Road te, tin Decoration Centre B74 leh KL Birema Bawngkawn a ni hi ex president, president te pawh lo ni tawh a ni arm wrestling ah hian awle go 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 hmeichhe final a ni aw ekhai umm Vanramnghaki champion ta tlat mai. Tunah hian COC an zawng ang a. Weight champion of champion weight category tena pali champion te kha kha khanin champion of champion an rawn zawng dawn a ni. Aw hei hi a intum tur te an ni ta a, a intum tur te hi umm 60 ban han phar lawk aw aw 60 kg. Chuan pakhat zawk ka chei hlauh a. 80 kg. Oh. Kg kg sawmriat leh kg sawmruk an intum dawn a. Engpawh se Sarichata hianin an chanchin tlangpui leh khami lai vela kha Khawngaihin min han sawi sak lawk se lang a tha. Awle. Tunah hianin champion to champion kan nei dawn a. Heta mi zawk hi Kerry Sawmriat hnuai champion a nia, hei zawk hi Kerry Sawmruk hnuai champion a nia. Chuanin ani hi 2022 Hyderabad Championship kan neih tum khan kum 18 hnuaiah junior ah champion to champion a zunin India ram pumpuiah ani pawhin kan players chhuan vawr national players tha kan neih lai a ni a. COC ah chuan weight te leh lian kha intum a ngai tawh thin si a tah chuan chu chu te weight te ber leh a lian a lian ber dawttu kha insawi dawn a ni tunah hian ui takin kan en dawn a ni. Awle awle John i huphur em? Huphur lo ve. COC a ni sia. Huphur lo maw? Huphur lo e a. Enge nang le? Kei pawh ka huphurh lo. Ka chak ka chak tawh khawp mai. Awle awle. Kan kawm thui lo mai anga chhan chu i enge ni a program kha hei a rei ve deuh hlek tawh a khua lo tlai tawh bawk nen kan pawh loh pahnih te hi a intum tur kha ni ta mai a Opia leh Dindina te an ni ta a a piah zawk a a lian zawk a hi a sa tha zawk a hi Opia a ni a tichuan ani hi kg 80 chung a ni a tichuan ani hi Umm 70 70 below a ni ve leh thung a aw 80 above leh 70 below an intum dawn a ni an ni pahnih pawh hi pui dawn khawp mai a te zawk hianin eng nge ni din din hian huphur em aw vei ka vei chak tawh khawp mai in lo in el tawh thin hrim hrim em a hma chuan practice ho na chuan ka in el a mahse table ah chuan dan dang deuh ka ring practice na chuan i la hneh ngai lo ni maw aw hneh lo aw Enge ni nang le? Huphur awm khawp mai, din din a hi tha a, tunah pawh ka huphur khawp mai. Huphur khawp mai a ti vel a ni. Eng pawh ni sela table ah an inhmachhawn anga kan en ang awle. Tunah hian COC board kan tan dawn a, Keri sawmruk hnuai rawn champion kha ania, chuan Tawdum ha zawk hi John-a hi Keri sawmriat hnuai rawn champion kha a ni. Chuan kan first referee hi Miss Nanui kan national referee a nia chuan kan second referee saw kan second referee saw Lalhriatpui a nia a ni saw hmeichhia ah hun rei tak India ram pumpuiah champion to champion nihna lo hawk a lo chelh tawh tu a ni. Raymond a hi tun tum national ah khan Hyderabad ah khan sawi tawh ang khan junior ah champion to champion a ni bawk a COC a ni bawk a. Lian han en ila tunah khan a invai pit a referee a miss na nuin referee in a phuar a a muslim dan hian a phuar a strap match a nia. Raymond-a hi aw kan referee first referee vei lama mi hi a nia chuan t-shirt dum ha zawk hi sawi tak ang khan John Vanlalhmangaia a ni 80 below 80 below leh 60 below weight in thlau tak mai tunah hian champion of the champion inelna semi final ang a ni mai a chak zawk zawk hi final an lut dawn a ni COC umm. Champion of champion ah hi chuan loser line a awm tawh lo a, chak loh hi tlak tawh zel a ni tawh a ni. He sawmriat champion a en bet thei bik der lo mai a khi. Um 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 ngar ngar mai na ngar ngar mai na aw an come back tha hle mai a. Teh tlat mai tikhan final a lut a John a kha John Vanlalhmangaia final a lut a ni final a lut a ni. 70 below 70 below a champion leh 80 plus heavyweight a champion an rawn intum ve leh dawn a din dina leh Lal Awmpuia. India ram pumpuia Open Championship a awm a, Side B kan tia chutah chuan champion to champion ni lai a ni OPA hi. 70 below champion din din a elbow fall a tunah khan first fall a hmu a ni. First fault vawikhat a fault leh chuan din din a a tla thei a aw an weight hi inthlau khawp mai a OP a a lian tha khawp mai OP a chak e OP a a chak e aw aw aw. John Vanlalhmangaia leh Opia final dawn ta a ni. John Vanlalhmangaia ei Keri sawmriat hnuaia champion leh Keri sawmriat chung champion. Vawiina kan bout hnuhnung ber tur a ni tawh a hei hi hei chiah hi. Bout hnuhnung ber tur a ni a, battery pawn min peih lo san tep tawh a ni. Zing dar sawm atang kan tan a tunah hian hei tunah hian dar engzah nge a nih kha dar li leh chanve pel tawh a nia. Rem rem mai na awle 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 tunge a ni champion of the champion dawn le a chak zawk zawk hi champion of the champion ni tur a ni awle kg sawmriat below leh kg sawmriat above kg sawmriat chung lam leh awle OP-a champion ta Origin Gym Open Champion Benjamin Lalawmpuia champion a ni ta a ni. Vawiin Origin Open a Wrestling Championship hlawhtling takin kan nei thei a, hei Pu Vana te min rawn cover sak a, kan lawm em em an chungah ih kan thawhpui te technical te ih thil tha takin kan nei thei a, chuan hei sponsor te kan nei nual a Bethany ih pharmacy te Monster Gym te eh decoration center te CK Hyundai te. HV Clothing Center Kim Kim Sofa ten hei phal takin min rawn sponsor a, ni chungah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, an ni zarah kan ti thei a, ih MSSC in min funding a an ni hi ih kan nu leh pa te kan sports nu leh pa te an ni a, an chungah pawh lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni, aw ka lawm e. Aw Origin Gym Eight Open Arm Wrestling Championship Sanghnih 22 cover turin min rawn sawm phut mai a, kan tih than a ni lova, tichuan commentator turin min thut sak rawn la ti leh ta nghal a, dan leh hrai engkim awm a nia, kan hriat than loh thil tam tak a awm a, sawisual pawh kan ngah viauin ka ring, eng pawh ni sela a pumpuiin a tir atang khan vawiin an inkhel a hmuhnawm vek a, an ban elh an tang a, hei tawp an chhuah a, tin Mizo thalai te an chhuan awmzia langin ka hria. Arm wrestling hi Mizo te game dik tak mai a lo ni a, tunah hian India ram pumpuiah hianin Mizo te hi kan thang tha em em a, hei champion of the champion kan hui deuh vek a ni, nichinah commentary lamah pawh kan rawn sawi lang tawh a ni a, engpawh ni sela a vaia han tih lana han pho chhuah pawh kan chak viau a, amaherawh chu a tha zual a ti tha zual te. Vawiinah tiang khan kan rawn tho chhuak a ni e. Tihsual pheng phung kan nei ah te kan thiam tawk lohna leh tlin tawk lohna ah thlirtu ten min hriatthiam kan beisei a. Hei vawiinah tluang takin Pathian zarah he competition kan cover thei hi lawmawm kan ti hle a ni. Khati chin kha kan report rawn tihchhuah theih chu ni phawt teh se.